Kha zan kha ziaktu Obeda. Kha ni kha ka la hre reng mai e. He ka thil tawn mak tak mai ka rawn sawi tur hi a tak ngei a ni a, ka chhungte bak ka la hrilh lo a ni. Kum sanghnih pali kum kha niin tlangval ka rawn hre ve tan tawh a, thiante nen lui kala sangha man te, chakai khawrh te kha nuam kan ti em em thin a, a bik takin sangha man hi nuam ka ti a. Kan thian hi pali kan ni a, kei Lawma, Muana leh Buaia te kan ni a. Lawma nen hian kan inkawm deuh bik a, kan pahnih chauh te hian tlaivarin sangha kan man thin a. Nikhat chu kan thian ho a lui kal pah sangha man kan rawt a, mahse Muana chu an chhungte boral an awm avangin khual khua a pa nen an kal a ngai thut mai a. Buaia pawh chu an huan lamah hna an thawh a ngai leh bawk si nen Lawma nen chauh chuan lui kal tur chuan kan inpuah chah ta a ni. Lui kal kan tum ni chu a rawn thlen chuan hmanhmawh lem lo takin tuk thu nei khamah chuan ka insiam a, Lawma'n min rawn sawm dawn avangin ka lo nghak pah a. Dar kua leh a chanve velah chuan Lawma chu a rawn thleng ta, kan chhuak chhunzawm ta nghal a. Kan lui kalna tur hi hming chu dar lui a ni a, khaw chhung atanga darkar hnih vel kal a ni a, lawma nen chuan mei zuk luih luih pahin kan kal zel a, rei ve tawk tak kan kal hnuah chuan dar lui chu kan thleng ve ta, riah buk tur te chu kan siam sawk sawk a, zan khat riaka sangha man tum kan ni. Riahbuk kan sual lai chuan ka thianpa chu a chhungten an rawn call a, a nu tluk sual thu leh a ngaihtuahawm hle tih an rawn hrilh a. Lawma chuan thiana ka nu in lamah a tlu sual a ni awm a, a ngaihtuahawm hle a ni awm a, ka haw leh nghal mai dawn a mawni a ti a. Kei chuan e, Lawma, haw ngei ngei rawh, kei zawng ka ngaihtuahawm lo ve, keimahin sangha chu ka lo man mai ang. I nu chu han ngaihtuah thuai teh khai, ka ti a. Lawma chuan riahbuk chu min sual zawh pui mawlh mawlh a. Kan sual zawhah chuan Lawma chu a haw leh ta. Keimah chauh chuan ka awm ta tihna a nih chu. Zan lamah sangha man ka tum avangin tlai lam chu hahchawlh pahin kan riahbuk siamah chuan ka muhil a. Ka harh leh hnuah chuan khua pawh chu a lo tlai viau tawh mai. Ka chawpai te chu ka ei a, ka ei khamah chuan sangha man nana ka ken ka pu len tha zet mai chu ka la chhuak a. Meizial te ka zu leh deuh vang vang mai a, meizial ka zuk zawhah chuan len deng tur chuan ka che leh tan ta a ni. Dar lui hi lui zau tak mai, thuk lem si lo a ni a, sangha pawhin an bawh khawp mai. Darkar khat leh chanve vel len ka den hnuah chuan mak tak maiin sangha chu ka man tlem hle mai a, paruk vel bak ka la man lo a ni. A mak chu ka ti viau mai a, mahse hun ka la ngah tho ti rilruin len chu ka deng leh zel a, meizial zuk chawlh ka nei leh thin a. Chutianga ka chawlh lai chuan kan riah buk siam atang chuan lawma aw ngei mai chuan min rawn au ta mai a nih chu. Kei chuan Lawma chu aw, a nu chu a dam tha leng a, a rawn let leh mawni dawn chu ti chungin kan riahbuk lam chu ka va pan a, mahse mak tak a ni. Riahbuk chhung ka va luh chuan tumah an lo awm lo va, ka beng chhe ri nih chu ka ring a, ka chhuak leh nghal mai bawk. Len ka deng leh dawn chauh tihah chuan Lawma aw bawk chuan min rawn au leh ta. Chutah zet zawng ka beng chhe ri nih chu ka ring a, ka chhuak leh nghal mai a. Len ka deng leh dawn chauh tihah chuan Lawma aw bawk chuan min rawn au leh ta. Chutah zet zawng ka beng chhe ri ni lo tih ka hre chiang a, hmanhmawh takin riahbuk lam chu ka pan leh ta a ni. Ka va thlen hma hret chuan Lawma aw chuan min rawn au leh nih chu. Riahbuk chhungah chuan ka lut zui nghal a, mahse tumah chu lo awm leh chuang lo va, zep lohah chuan ka hlau ve deuh tawh a ni. Amaherawh chu mipa ka ni ni lawm ni ti rilruin sangha man chhunzawm tur chuan ka chhuak leh a, len chu ka va deng leh a. Ka len ten lai han hnuh chhuah mai ka tum chu ka pawt chhuak zo ta hauh lo mai e. Pawt let tu awm ang mai hian a tawlh let zuk hial a, ka tha tawp a ka han pawh leh lai tak chuan ka ban rekah chuan kut vawt tak mai hian tui chhung atang chuan min rawn huan ta chawt mai a nih chu. Ka phu nasa lutuk chu ka au chhuak hial mai a, ka au chhuah lai tak chuan min vuantu chuan a phelh leh nghal a, chutah chuan awm rengna chi ni lo tih hriain haw tumin tui atang chuan ka chhuak ta nghal a, ka len pawh chu ka hnuk chhuak chhunzawm ngam tawh lo va, riahbukah chuan ka bag leh thil dang ka ken ho leh sangha tlem ka man chu ka la a, ka haw zui ta vang vang mai a ni. Chutia ka haw chu ka hnung lamah chuan min zuitu chu an awm tih hriat tak maiin hnahthel ro rap ri ang te chu a ri leh thin a. Ka hawi let ngam tawh lo va, hlau tak chung chuan ka kal zel a, kal pawh ka kal chak khawp mai. Rei pawh ka kal leh hma chuan ka hnu atang chuan lawm a aw ngei mai chuan, Thiana, i len kha ka rawn ken che nia, min lo nghak rawh a rawn ti ta mai nih chu. Kei chuan min kalsan rawh tih pahin rang mang khengin ka tlan ta nghal a, nui uar uar ri chuan min rawn zui ve nghal bawk. Hmanhmawh takin ka tlan zel a, ka tlan thui tial tial a, nui ri pawh chu a reh tial tial a, eng thawm mah ka hriat zawm ta lo a ni. A reh lutuk chu a hlauhawm zawk hial thei a, mahse chuta tang chuan tibuaitu nei tawh lovin tluang tak chuan in chu ka haw thleng ve ta a ni. Tleirawl thlahrang ziaktu Elizabeth-i a hminga BA ka pass ve hnuah chuan chhungte tibuai lova mahnia intodelh ve tumin hnathawh tur ka zawng ve ta ngat ngat mai. Hna tha ve deuh ka ngaihah chuan interview chu ka hmachhawn ve deuh ziah thin a, result an tar chhuah apiangin ka thleng hmasa ber fo va, ka tling lo hmasa ber ziah bawk. Ka beidawng lek lek fo thin a. Mahse, a tawp a tawpah ka thawhawm tawk hna chu company pakhatah ka hmu ve ta hlauh mai. Pathian zar leh ka beidawn loh vang a ni. Chutianga hna ka nei ve ta chu ka chhungte chu ka hrilh thuai a, an lawmin min lawmpui thiam ve khawp mai. Mahse, ka hmelhriat ve deuh reuh, ka thianpa thianpa leh chhawng chuan ka thawhna tur chu a lo hria. Ka bulah chuan, I hnathawh tur chu i thawh rei peih ka ring lo mang e aw, a ti a ti mai thin a. Kei chuan, Enga ti maw? ka han ti a. Ani chuan, I thawhna tur hmunah sawn kan thianpa pakhat hi a thawk ve thin a, zan lamah rei tak hnathawh ngaihchang te a awm thin a. Kan thianpa chu zan khat an hna an lakloh deuh vangin midang zawng aiin a bang har bik a. Zan dar sawm vel a ni tawh ang tihah chuan a hnathawh lai chu a zo fel a, haw chu tum ta mai a. Mahse, haw tuma an office an chhuahsan hma chuan floor chung lamah chuan hmeichhe nui ri hi a hria a. Ani chuan, Tun ang hunah tunge la awm le? tiin inchung lam chu a han pan chho va. Inchung a han thlen chuan tumah hmu lo va, Ka beng chhe ri ni ang tiin a chhuk san leh mai a. Mahse, a chhuk leh chauh tihah chuan hmeichhe nui ri chu a rawn ri chhuak leh ta. Chutah zet zawng kan thianpa chu a dawi chi tih takah hlau em emin building chu a chhuahsan ta nghal a, a bang zui ta nghal a ni awm e tiin min hrilh a. Kei chuan ka ngaihho em avang chuan ka thutakpui lem lo thung. Hun bing leh hnathawk kan ni lo bawk a, a changin zan lamah kan tlai var deuh thaw a, a chang leh zing taka thaw ngaih chang te a awm thin bawk. Kan hnathawhna hmun hi khawpawn lama awm a ni a, a fal deuh nalh mai bawk a. Hemi hmuna thawk te tih loh chu midang hmuh tur pawh an vang nalh thin a, sawi tak ang khan hun bi nei fel thlip thlep a hnathawk kan nih loh vangin a chang chuan kan riah chilh mai thin bawk. Kan office hnung lam chuan kham sang vak lo hi a awm bawk a, a thlangah lui te a luang a, a rual tlak tham phei chuan lui lian tak luang ri hum hum ang mai hian thawm a nei ve thei thin a ni. Hnathawk ho zingah chuan inkawm ngaihzual pathum kan awm a. Pakhatin hna chungah deuh se kan thawk tlang a, tumah kan inkalsan ngai lo va, amaherawh chu office ah riah ngei ngei a ngaih chang chuan kan inriahpui lem lo va, kan inhawsan thin thung a ni. Chu company a thla thum vel ka thawh ve hnuah chuan kan thianpa pakhat zawk chuan kan company chu chhuahsan a duh thu a sawi ta mauh mai a, ani phei chu kan zingah pawh hnathiam leh pu tena an duhsak bik hlawh pawh dawng tam ber a ni a. Bana tum thu min hrilh chuan mak kan ti deuh a ni. Hna dang tha zawk chu a hmuh pawh ni si lo va, ani hi kan office ah hian a riak ngun ber a ni a, hetiang a bana tum hma karah pawh hian a riak tluan zak nghe nghe a ni. A hmel dang lap mai te chuan ngai a ti tha hlawl lo va, tawngkam thiam leh tawng tam ve thin tak mai kha a ngawi chawi ta riau mai a. He kan thawhna atanga kan thianpa a ban hmani ah hian Kan thian thumin thingpui no dawm pahin kan ti ti a, chumi tum chuan kan thianpa chuan chhuah tum chhan chu a sawi ta a ni. Ama tawngkam ang hian dah ta mai ila, helai hmuna in rawn thawh ve hma hian hnathawk kan tam thei khawp mai a, mahse hun te liama he hmunah hian thil dik lo kan hriat ngai loh thil thleng sawi hi awm ta fo mai a. Bathroom ah hmeichhe tap ri hawm hawm, computer screen a tleirawl hmel lo lang ringawt te, thli thaw miah si lova kan lehkha leng darh leh nuai thin te leh zan a riak thin ten zan reiah ke pen ri hlawp hlawp an hriat thin thu leh chumi hnuah chuan office hnung lam khama nui ri ruah ruah an hriat thin thu kan hre ta fo mai a, chuta tang chuan hnathawk ho pawh chu an bang ta pheuh pheuh hlawm a. A tam zawkin banna an theh luh hnuah chuan hotu thar kan nei ta hlauh mai a, ani chuan hlawh te a rawn ti pung a, he company hi a rawn chawi nung thar leh ta hlauh a ni. Inhriat angin hei helai hmuna thawk te zingah chuan a thu pawl leh hlawh tha pawl tak ka ni a, nangni ai chuan helai hmun hi hriat pawh ka hre chiang zawk a ni. He kan office building lian leh zau tak mai an sawi hrang lai pawh khan keimah ngatin ka riak thin a, hlauhawm engmah ka hmu ve lem hlei lo va. Mahse zan khat chu ka thawm hriat chuan min ti hlau ve khawp mai. Office thlanga luite atang khuan hmeichhe nui uar uar hi ka hria, chumi hnuah chuan ke pen thawm ka hre chhunzawm zat bawk. Mahse engmah phei chu ka hmu ta chuang lo va ni. Inhriat angin kar hmasa zawng kha chu hna ka ngah vangin office ah ka awm deuh chawt a nih kha. Zan khat chu kan printer khawl saw a nuar tlat mai a, a toner chu a zo nih ka ring a, hmanrua la tura hnu lam ka hawi chiah tih ah chuan tukverh a thil phe zuai ka hmu a, ka hmuh sual ah ka puh a, engah vak ka ngai lem lo a ni. Zing lam dar khat vel bawr ni tain ka hria, gate kawngka a rawn insawi nawk nawk mai a, hemi zanah hian thli tam ang reng a, chu thawm pawh chu thli tih rik ah chuan ka puh leh ngawt pek a, mahse a rik tak reng avangin ka ning ta deuh a, check tumin ka chhuak ta a ni. Gate pawn lamah chuan tleirawl ngo lampang vun dang lap mai mitmeng bial lampang hi a lo ding reng mai a, a tirah chuan ka rap hman hial mai. Mahse, vote a tih thu min hrilh hnuah chuan ka hlauhna ai mah chuan ka khawngaihna chuan min hneh ta zawk a, gate chu ka hawn sak ta vat a, kan thil eina hmunah sawn ka hruai phei a, thingpui leh chhang chu ka chhawp sak bawk. Ka be mawlh mawlh reng a, min chhang hauh lo thung. Bathroom ah ka inthiar lawk hlanin a lo bo daih mai a, gate kha ka kalh vek si a, chahbi lah ka la ak tha khiau mai bawk si. Main gate ber ka kalh si chuan chhuahna tur dang a awm lo tih pawh inhriat ve tho ka ring mak ka ti hle mai a, hlau erawh ka la hlau lem lo, ka hna chu ka chhunzawm leh ta a ni. Zan khat dang ve thung chu zan hmasa lama thawm ang chiah kha ka hre leh ta. Mahse, a dan chu a dang ta tlat mai le. Ka room a hna ka thawm mawlh mawlh lai chuan ke pen thawm ka hre ta thut mai a. Ka hnung lam kan hawi let chiah chu a hma zana ka tleirawl hmuh ngei mai kha ka hnung lawkah chuan a lo ding reng mai chu niin zawi muanga kalin tukverh lam saw a pan a. Tukverh bula thlen chuan a phun sep sep mai a, eng nge sawi hriat tuma ka va kal hnaih dawn chiah ah chuan a taksa chu a ral tar tial tial mai a, a tham ral zui ta a ni tiin a ban chhan chu kan thianpa chuan a sawi a ni. Ka pu min hrilh bai Zualtei kan khua hi thingtlang khaw te tak te mai phai zawl deuh lai a awm a ni a, tunah chuan inzanufa vel kan ni ve dawn e. Tlai khat chu ka nau leng haw chuan tapa ka pu meilum ai hnenah chuan a pu sakei hian mihring hi chaw tan an hmang thin a mi ka thian ten an sawi a a rawn ti a ka pu chuan tehna ngaw sakei hian mihring hi a na zawngin an seh ngai hleinem Mihring kut ke kim lo phei chu an bei ngai lo ve han ti alawm. Sakei hi mahnia chaw zawng thei lo, hliam tuar emaw upa tawh a nih loh chuan mihring hi an seh mai mai bik lo va. Tum khat pawh i pa naupan lai hian ka thianpa hi a ram vana che sual a, sakeiin khawdaiah a rawn dah alawm. Amahna sawi dan phei chuan ka keah ka insat palh hlauh mai a, ka satna ang reng sia kal pawh ka kal tha hlei thei lo va. Thisen lah chu a chhuak nasa mai bawk si a, sakei pakhat hi a rawn lang a, min ngur chhur chhur mai a, min seh dawn emaw ka tih laiin ka hliam atanga thisen chhuak chu a liak fai a, ka kawrah chuan seiin min rawn khai haw ta a ni, a ti alawm, a ti a. Ka pu chuan ti hian a sawi zawm leh a, in pian hma chuan kan vengah hian in pathum chauh kan awm thin a, a la ngaw em em a, zanah te hian Kan piah tlang atang sawn ramhuai lo vat ri hum hum te, lunglum ri te, nausen tap ngak ngak thawm te kan hre thin alawm. I pa te unau pawh anmahniin an mu ngam ngai lo va, tunah chuan. Khawvela changkan rualin mihring kan pung chho zel a, ramhuai ho pawhin thawm an nei tawh ngai lo, a ti ta a ni. Hostel hrang bai Zovaral te Kum 2002 ah khan thingtlang khua atangin Aizawl veng pakhatah hostel ah lehkha zirin ka awm a. Hostel a kan awm lai khan a hmei pahin kan inpawh tawn em em thin a, inngaizawng pawh kan awm nuk reng a ni. Kan hostel hi chhawngni sang a ni a, kan room chung chiah hi kan principal awmna a ni a, a chung leh inchung ber zawl hi bungrua leh barrel dah khawp nan kan hmang a. Zial zuk ruk nan keini tak phei chuan kan hmang nasa hle thin a. Mipa lam dawm piah chiah ah hian hmeichhe lam dawm a awm a, inkal pawi rawh theih inkal pawi rawh thei loh turin gate in min dai dan a ni. Kan dawm hnuai chiah hi choka a ni a, inchung ber atanga inhnuai ber thleng hian step pakhat awmin kan intawm vek mai a, kan dawm hi Dorm number three a piah ber a awm niin mi pakua kan awm a, hostel kan luh tirh phat atang boruak a rit kan ti nghal em em a, mahse kan sawi lem lo va, thingtlang atanga kal kan nih avangin khawpui boruakah kan ngai ve mai a, zan kan han mu chu ka chau deuh a ni ang, ka muhil hma khawp mai a, zan dar hnih velah chuan ka khum bula wardrobe chunga ka bag dah tla ri chuan min ti harh chiang ngei mai. Ka dah hmawr deuh ah ngaiin tla mai thei tawh loh turin ka dah kang leh a, ka chhing leh tan siar siar tih ah chuan a ngai te bawkin a rawn tla leh ta mai. Mahse ka chau deuh nen ka dah tha peih ta lo va, ka mut thilh san zui ta mai bawk a. A thuk khua lo var a ka harh rualin ka bag chu ka rilru ah a rawn awm nghal a, enfiah kan tum chu zana ka dah ang khan a ngai ngaiin a lo la indah kang tha thlap mai bawk si a. Ka thiante chuan min dah kan sak a niang ti dawn ila ka tho hmasa ber ang lawi si a, bag tla mai mai nia vangin thiante hrilh buai vel erawh ka tum lem lo va, a chhan chu ka mang hriat ruai a, ka mu mang nge pawh ka mu mang nge a tak tih pawh chiang taka ka hriat loh vang a ni pakhat bawk. Hostel a kan lu atanga kar khatna ni tain ka hria. Zan dar khat velah chuan kawngka pawn lam panga hmeichhe dawm lam pana kal phei ri ka hre leh pek a. A tirah chuan zung tur an nih ka ring ngawt pek a. Mahse ka thiante khum kan enkual chuan an khum theuhah chuan an mu vek bawk si a. Mipa dawm dang ti dawn ila kan dawm kha a piah berah a awm bawk si a, step lamah zunin hi a awm daih mai a, engvanga zan dar hnih vela kan dawm lam atanga phei nge an ni tih hriatthiam har tak a ni. Mahse, ka ngaihven zui duh ta lo va, mut chhuak chuan mi rawn zem leh ta nen ka muhil leh ta mai bawk a ni. A tuk zanah pawh chuan a ngai teh bawkin dar khat velah zan hmasa mi ang chiah kha ka hre leh ta. Ka ngaih erawh a tha tawh lem lo va, ramhuai tih vel te hi ka awih zawng a ni lem lo va. Mipa dawm dang an nih ka rin avangin enfiah turin rang takin ka tho nghal a. Kawngka dim te hawng riai riaiin thawmrinna lam chu ka nen phei chhin a, mahse tumah ka hmu lo va. An biru nih ringin bathroom te chu chhung lamah a inkalh nge kalh lo te chu ka check kual vel a, tumah hmuh tur chu an awm bawk si lo. Ngaihṭha vak lo chung chuan ka khum lam chu ka pan phei leh ta. Kawngkhar ka hawng thawmah chuan ka thianpa kawngka veilam hlemu chu a lo harh a, ani lah chuan nang hi ni maw zan tin mai dar khat vela zung tura kal ri ring thei deuh kha mi lo ti a. Midang har an awm lo nen ka thawm hriat thin ka va zawng tih ka hrilh a, ani chu rawn thu chhuak nghalin sawi tur chu a ngah hle tih a hmel atang chuan a hriat nghal thei a ni. Zan tin mai a hriat ziah thu chu a sawi a, kal ri mai ni lo kan kawngkhar pawh vawi hnih zan rei takah kik tu an awm tawh thu te min la hrilh belh zel zawk mah a, a hmelah chuan hlauhna ka hmuh vangin a thusawi chu ka awih ve a ni. Heti hian a sawi chhunzawm leh a, zan dar khat velah kawngka kik thawmin min ti harh a, mahse a inkik na vak lo va, chuvang a ni ang, nangni pawhin in hriat loh, hawng turin ka va tho va, mahse tumah ka hmu lo va, dawm dang ho chu min fiam ah ngaiin ka mu leh mai a, mut pawh ka mut thil leh hma chuan a ngai teh bawkin kawngkhar chu a rawn kik leh det det mai, ka ning tawh nen muangchanga tho ruhin kawngkhar chu hawn thut kan tum a. A inkik lai reng chuan ka nem hawng thut mai a, mahse mihring hmel hmuh tur pakhat mah an awm lo va. An biru hmanah ngaiin ngaihtih that nan dawm te chu ka va bih kual a, mahse tumah thawm nei ka hmu lo va, bathroom thleng chuan ka phei a, engmah ka hmu chuang bawk si lo. Ka hlau leh hnuhnawh a, khat atang khan thinthia mut ka nei tawh lo a ti ta mai nih chu. Thawm chu keimah chauh a hria ka nih loh vangin ka thaw huai a, mahse eng nge ni ta ang tih rin ngaihna chu ka hre reng reng lo va, ka thianpa chuan inmut thleng chu min dil tawp mai a, u zawk anga min en vang te pawh ni mahna ka lo rim te ve mai bawk a, chumi zan la la chuan kan inmut thleng a, kawngka pui bul hnaih berah chuan ka mu ve ta a ni. Zan khat chu ka thianpa nen chuan kan meng rei lui a, thawmawm leh hun ngaichang ru reng chung chuan mahni khum ve ve ah chuan kan mu meng ta reng mai. A kha tawkin sana chu kan melh leh zauh thin a, dim te te a ka thianpa chuan mi rawn sawi harh pahin thawm a awm leh tawh a rawn ti a, thawm dim taka thaw pah chuan ngaichang phawt ang ka ti a, thawm chu a te te tih hriat tak mai hian A changin kan lam panin a rawn phei thawm ang hian a awm thin a, a chang leh min hlat zawn a kal leh thin a, thawm chu chiang zawka ngaihthlak chian tumin kawngkharah chuan kan beng chu kan han dawh a, thawk har tih hmel taka thaw ri hruih hruih kan hre zui a, hmulthi chu a ding tha duh ngei mai le. Zan tira fiah tuma kan inbuatsaih lai ang chu ni tawh hauh lo va, hemi zan kher hi chu a boruak chu a dang hlauh mai. Ani pawh chuan kawngkhar hawn chu a rawt ngam ta bik lo va, ngaihthlak pawh ngaithla rei ngam ta lo chuan kan khum lam ve ve chu kan pan ding nghal a, inbiak pawh kan inbe zui tawh lo va, hemi zanah hi chuan kan mu lo chiang khawp mai. A tuk khua lo var a kan dawm kan dawm mate te chu hrilh hriat ve ngei thain kan hria a, ka thianpa tak phei chuan warden leh principal te pawh hrilh hriat vek a duh tawh. Mahse, lo awi lo ta se min hrim ang tih kan hlo vangin anni chu kan hrilh law law kan hrilh lo law law ta a ni. Bakah hmeichhe ho chu an phawk lek ang tih kan hlau vang a ni pakhat bawk a, kan dawm mate te kan hrilh vek hnuah chuan tih dan tur kan rel ta a. Zan khat chu tumah mu lo a chan chu kan rawt a, kan ngaichang ta thap mai. Thawmawm hun huna um nghal thei turin kan thiante ho chuan an la tawn loh vang a ni chek ang chu an phur hlawm khawp mai a. Mahse, kei leh ka thianpa erawh kan phur teh chiam tawh lo va, zinglam dar i thleng kan ngaihchah hnuah pawh chuan thawm reng reng hriat tur chu awm bawk si lo. Thehmeh ang hmak a ni a, a tukah class kal a ngai nen mut mai chu kan rawt ta a ni. Kan hmel chu a fiamthu lo vang te pawh ni chek ang chu, kan thiante chuan min ringhlel ngam bik lo va, a chhan chu kei hi fiamthu duh leh uang peih deuh chi ka ni a. Mahse, thu tak deuha thu ka sawi tawh chin erawh hi chu dawt a nih loh tlangpui thin vang a ni bawk. Kan dawma kan chang zan atang chuan thawm chu hriat tur chu awm kha ta deuh va, thla khat dawn chu kan hriat chhunzawm ta lo a ni. Mahse zan khat chu dar hnih rik hma hret vel a ni ang. Zing lam a ni mah tawh zawk awm e. Ka thianpa chuan min rawn kai harh a. Mawi zung kha a rawn la let miah lo a nia tih ringawt a rawn sawi a, kei chuan a inthiar nghal a ni ang chu tiin mutthilh chhunzawm mai ka tum a, mahse darkar khat chung a ni tawh a rawn ti ta mai. Meng phawk hru chung chuan ka zuang tho nghal a, zan dangah chuan boruak rit tak kan tawh thin vang te pawh ni pakhat ang ngaih chu a tha lo nghal em em mai a, kan thian dang te erawh kan kai tho buai duh ta lo va. Tichuan muangchangin bathroom lam chu kan pan phei dun a, kan rinruk ni si, rin ngam chiah si lo ang ngei chuan hmuh tur reng reng chu a lo awm lo va, zan zana inau vak vak chi ni bawk si lo, a ngaihna chu kan hre lo dun hle mai a. Bathroom bul chiah hi step kha a ni a, step a chho zawnga kal thawm kan hre zui mai bawk a, ka thianpa chuan au ring ngam chiah si lo hian U Mawi tiin thlek deuh chung chuan an bih chho va. Mahse, rawn chhang let tu reng reng chu an awm bawk si lo. Eng nge maw Mawi chu hriat le tih pah phun nuah nuah chung chuan step ah chuan kan zui chho va. Step tinah chuan a liam lai chiah chiah zel bak kan hmu hman ngai lo chu mak kan ti dun hle mai a. Kan um phak veleh ah kan vin hrep ang tih pahin kan phun chho nuah nuah mai. Principal awmna roof ah peng ta lo chuan inchung ber kan meizuk ruk thinna lamah chuan a chho lai chu kan han hmu pha leh hram a, building vek a nih vangin thawm chu a ring hma em em a, han auh vak kha a rem ber lo a ni. Kan spot ah chuan kan va lut phei a, eng kan keng lo nen a thim tha ngei mai. Mawia tiin a kha tawkin kan au reng bawk a, mahse hmuh tur reng reng chu awm lo va. Beidawng taka chhuk kan tum chu eng emaw hi ka su thut mai a, ka phu nasa ngei mai. Mahni lo mah hlauh ruk sa nen ka au chhuak lo chauh a ni. Chutah kan han bel chiang chu ruang inkhai ni tlat mai le. A hmel a lan theih loh vangin tunge nih kan hre bawk si lo va, Mawia nih ngei erawh kan ring dun khawp mai. Awm rei ngam ta lo chuan a tlanin kan tlan thla ta chul a, kan tawmah pawh tlang ta lo chuan kan principal kawngkhar chu kan chum ri dawt dawt mai. Kawngkhar chu rawn hawngin, Eng i ni ta, tun ang zan rei tawh ah tiin a meng phawk hle mai a. Thil awmzia chu kan han hrilh ve a, a torch light a zawn chhung chuan ka thianpa chu midang pun tur chuan Midang kai tho turin a tir thla a, kei leh Principal erawh chu inchung lam pan chuan kan chho dun ta nghal a ni. Kan rin ang ngeiin mawi a lo ni ngei a, a ruang chu kan han hmuh tir atang khan a lo daih vek tawh vangin step a kan zui chho kha mawi thla ngei a nih kan ring nghet ta tawp mai a ni. Mawia hian hetiang hi a ti ang tih rin ngaihna kan hre thlawt lo va, amah hi mi nun tluang tak leh mi pawisawi lo mi tak a ni a, mi ngawi chawi tak a ni bawk. Hetiang ti duh tur, hetiang ti duh turin harsatna tawh kan hre bawk si lo. Mu reng chung pawn rin harsa ka ti ngei mai. Mahse, a thleng miau mai bawk si a. Rei vak lo hnuah chuan midang ho pawh chu an rawn thleng chho hlawm a. Ruang chu la thlaiin puanin kan khuh fel a, a tukah chuan ruang chu vui nghal a ni a. Mi zawng zawng chuan an chhungkaw harsa nen amah rilru ha hma chi lo ni nen a rilru chu a kal bing thut anga a ti ta mai an ngai a. Mahse keini ho erawh chuan a rilru kal bing vang a nih kan ring lo bur mai. Kan thawm hriat thin nen chuan inzawmna neih kan ring tlat mai a. Mahse tih vak ngaihna erawh hriat harsa tak a ni thung. Ka rin dan chuan Mawia hi pa ve tawk tak a ni a, a zung zauhin thawm kha a hre ve ngei ang a, enfiah turin a kal ang a, thawm kha a zui zel ang a, a ti buai ta nih kan ring ber a, mahse engvanga Mawia ber kher tih erawh hriatthiam har tak a ni. Keipawh hi zan hnih lai keimahin. Ka zawng zawk zamah kha a ni a, mahse engmah hmuh ka nei bawk si lo. Ka rilru hi a chu mawlh zo vek ni berin ka hre tawh a ni. Ka rilruah chuan thil pakhat a rawn lut thut mai a, hostel a thil lo thleng tawh, hostel an hmasa te chanchin eng engmaw hriat tur a awm ka ring a. Mawia boral atanga ni thumnaah chuan kan hostel chawkidar upa tawh tak chu Thukhu nei lo tak chuan ka zawt ta rawih mai a, a tirah chuan engmah chanchin tha lo a awm lo a ti tak nain ka awih loh em avang chuan min hrilh ta nge nge, heti hian min hrilh ta a ni. Hostel an din tir daih tawh mi kha a ni a, hostel a rawn lut hmasa ber te zinga mi kha ni tain ka hria, hmeichhe hmel tha tak mai rawn lut ve a, thlahnihna vel an awm hnuah chuan ngaihzawng a nei a, a ngaihzawng pawh chu Hostel a awm ve tho hi a ni a, inawmna dawn a awm thin tho hi a ni a, a thiante an sawi dan chuan zan dar hnih velah hian hostel chung barrel dahna velah khian an inhmu ru thin a, chutianga zan tam awm dun ta chu kar lovah a hmeichhia zawk chu a rai a, a bialpa khan ti tla turin a nawr ni awm tak a ni, ani lah khan a duh bik si lo va, an inhau ta a mipa zawk chuan then a vau a, an inthen ta ngei a. A hmeichhia zawk rilru na lutuk inngaihtuah bing chu tuna in thianpa inkhaina khian a lo inkhai tawh a ni a ti ta mai a. Chutah sawi zawm laiin a mipa pawh chuan a nun kha nuam chu a ti ta lo em em a, inchhirna leh hreawm tihna in a khat a, a bialnu inkhaina hnu lawkah chuan a inkhai ve alawm a ti leh ta zel a ni. A bialpa mizia chu ka hre chiang chak ta em em a, ka zawh leh chuan a hriat chian vak bik loh thu bak min hrilh tur chu a hre bik si lo. Mahse, an kal lai thiante pakhat number chu a lo la nei hlauh mai a, rang takin ka call nghal a, a chanchin tam tak chu min hrilh tur chu hre bik lo nain mi ngawi chawi tak leh pa tak a nih thu min hrilh a, ka rilrua thu lo awm hmasa ber chu Mawi mizia nen chuan a inang chiah chiah lai tak mai chu a ni. Mawia thih hnu thla khat lai liam tawh ang, thawm erawh a la awm reng thin a, mahse tumah chhuak ngam reng kan awm tawh lo va, keimah tawkah thil thlen dan chhuin ka buai em em thin a, thil tam tak hi inanna leh inkaihhnawihna awm tlata hriatna ka nei a, Mawi mizia leh a bialpa mizia a inanzia te, an dawma a mutna thin leh Mawia a mutna a inanchiah dan te. Kan dawm atanga thawm kal phei thin te ka ngaihtuah nasat pauh leh inzawmna a nei hnem hlein ka hre tan a. Hmeichhe thlarau zawk kha hostel ah hian a la cham bang a nih rinna ka nei lian hle mai a, thawm awm thin pawh hi a thla a nih ngei ka ring nghet bur tawh mai. Biak pawh dan a awm ngei ka ring a, mahse ka hlau tho bawk si a. Hun lo la kal tur ka ngaihtuah a, kan hnu zela la awm tur tan pawh him dawn chuang lo ka hriat avangin thuthlukna ka siam fel ta a ni. Zan khat chu thawm chu a rawn awm leh ta ngei a, ka thiante pawh kai tho duh ta lo chuan muang changin ka chhuak ta. Thawm awmna lam chu ka zui ve zel a, inchung lamah chuan chhovin inchung berah chuan ka chho tlang a, thawm erawh hriat tur chu a awm chhunzawm lem lo. Mahse, awm ve chu an awm tlat a hriatna ka nei a, chu chu ka beisei pawh a ni. Bul han tan mai dan tur hriatthiam har ka ti a, Thiannu, i chanchin te ka lo hria, ka khawngaih khawp mai che kan ti tawlh mai a, a chhanna erawh ka beisei lo. Chutah tukverh chu a rawn inkhar ri thuai mai a, ka phu nasa ngei mai. Mahse, ka ti laklawh tawh, ka ti tlang tur a ni tiin ka infuih ru a. I thlarau kha hahchawlh tir tawh rawh, pawisa lo nunna laksak tawh suh, khawngaihin tih pah chuan ka ṭhing ṭhi a. Rin loh deuhin chhangtu ka nei ta tlat mai le. Hmeichhe aw, ngaihno bei tak mai hian, Kei pawn pawi ka sawi bik em ni? Ka fapa nen hian pawi kan sawi em ni? a rawn ti ta mai nih chu. Mahse, hetiang ei tih hian eng nge hlawkna i neih tiin ka zawt ve leh a. Inngaizawng, helai hmun a lo kal thin apiang mipa chu ka ti hlum zel ang, a ti leh ta zel zawk a. Ka rilru chuan hei vang hi ni maw? Hmeichhe hovin thawm leh engmah an hriat ve loh tih ka ngaihtuah kai a. Tichuan Mawia pawh khan a bialnu helai hmuna lo hruai thin vang a ni maw tih ka ngaihtuahnaah chuan rawn lut nghal bawk a. Tunah chuan ka var ta uar uar mai. Mahse, thil thlen dan erawh thla ka ngaihzia ka hre chiang hle mai thung. Engkimai thiam bik hleinem, i bialpa inchhir pawh kha helai hmunah hian nangmah vang thovin a inkhai hlum asin tiin huai takin ka chhang ve ta hmak mai a, chutah chuan rawn tap zawih zawh a, hlauhna pawh ka nei tawh lo va, leinatnain ka rilru chu a rawn luah tawh zawk a, a hmel chu hmu lo mai la, a aw tham tiak mai te chuan ka hnuk chu a khawih thei hial zawk a ni, a rawn tawng chhuak a, tlangval ka lawm e. Tunah chuan ka thlarau pawh hi hahdam thei tawh ang tih pahin tukverh chu a inhawng leh a, a chhuak ta ngei a. A thim chhah mup mai pawh chu zanlai mah ni se a kiang hawk mai hian ka hria a ni. Chuta chin chu engmah kan hriat chhunzawm ngai tawh lo a ni.